Ola tun tuma hian tharau mi puchong kupa chung chang kan ngai thadona ei mi han kom mai tu te an re deuh chang hian kan zol nei te kan mi hmasa te chan chin te tiang kan on chhir zeu zeu dona ngai thatu te puna in lo hlok puya ngai no min ti nge ka be se ni mi le khabu hi abo chei tu ar lal ron ani bung khatna chung kwa amhel han en mai chuan tlom tak pian phunga po mi te chen lo le phamang lo angalang khovel thila chuan pachetak ma se tharau lama chuan hausa tak le zoram dung le wanga na na chuan a hrelo pon om lo anga ti tur khopa palar chong kupa hi kol ding pu fapa ral te kol ni namania anu chu chal lian thangi chong thun hamani chong kupa hi kol ding pu te fapanga na ania april nu ko sang khaje ko pokwa ral te vok tal za na lo pianga aming an han sadona a u te pani lalle male lal phuta ming choice kopasak anril ruka ma se rem hlel dewa an thia da wangin lal chong khupatian tum ta zoka ma se chu po chu lal ti lai chu chokin chong khupan ti ta ani aming lamdan hi mitam takin an ti sual thin khup ti lai tak hi khai khup kan lamrik dan ang ni lovin kong kan khar khup mai tiang le nang ni chu in ro pui khup alom kan tia khup kan lamrik anga lam tur ani helai hi ni e mitam takena kan hriat dana puchong khupa ti ani wangin helai po hian kan lo hriat dan ang le kan lo lam thin dan ang khan karon lam dona chu helai bu mi anga han lam khat hi kan leili ten alo ti thang to lawa ngai thatu tena in lo hriat thiam na kan be se ni chong khupunu le pa te mi kho sa thei takan nia bu bal anmerin en nei thei em maya zo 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 ni tum fra ran mi an nia an taima in na po an dua an thok zo bok huwang tang drama po pachia le mei thai te in hnem na ber chung an thin chong khupa chuan ama hring tunu le pa ba ka chuan tharau lama pa ania chu chu ring tu hmasa te zingami upa khuang zika ti sathila po panun tha le zaidam tharau lama po miril le thuk tak mai ania chong khupa te kom thlang lok omani chong khupa chuan tharau lama pa ama hring tu nia angaya wangin a ko po hian ka pakhuang zik abraham atekher thin bung ni na ano panlai una rual deuh zinga chuan abudel le che aral deuh hi om ani du viau maya chong khupa po hi pian tir tangin mi pian thamang lo ani a ano panlain abenga cheta chuti na kalai chuan a kher fo mai le ngala chuwang chuan thilri a hret tha thei me lova tin adanga okle mai boka rei tak chung phei chu ar hi alam ri hlei thei lo nge nge ani chuwang chuan a thian te chon chai le bol zan po a hlo pha dewa amero chu anu le pa te an khosak thei deuh mawang chuan tu ma in an ti chatak tak ngam lova chu ba ka lal fapa lal thoveng ne na anin kom nge mawangin mi nan musit tak tak ngam lo bok chuti lai chuan mizorama pathian thu hril tu ming thang tak mai puthang bonga oma pathian thu hrilin awak vel thina puthang bonga chuan kumsang azukwa sompalia sailam khuwa chu ron tlo veya an lalpa sai ro ma chu christian do em mai apa atang to christian do zule sa chen thei lo hlawa thei to pa christian do tlat tu ani chuwang chuan sailam khuwa chuan christian an lo om tam lova atam zo kenan du lo wangin sailam christian te chu an offer hra hle maya unau po hiril ruai nang lo hle a sai rum pa unau pa apate ani ang chu khuangzi ka thung chu christian ani ba ka ko thon upa ani vele hial thung si sailam ko thon hra tak mai puthang bongan awakan tum chuan colding puete chung kwa chu atloa an fapa chung khopa chu han en wanga in fapa hi no pangdang lam taklani don he ti in hrila anu le pa chuan eng tianga danglam tak tur nge ani chu an hrilem lo na in an ril ru chuan puthang bonga thu soi chu awong tarenga chumi kum vek sang ka ko som pali kum chuan puthang bongan atlo nu deuh chuan chong khopa chu christiana in pe in pukhuang ji ka chuan a hming alang nge nge a chuti lai chuan kum ngami lek alani
ming a pek lo atanga Christian nge tak ni in kum som pani athina baptisma achanga baptisma chantir tu chu pastor hau chunga ani no pangte ani lai tang hian sa khwa ala ur sun em pathian chu apa ani hlia hian ria a chu wang chuan a fapa Isu po cha u nau pa ni na hret tata a soina po hian Isu chu ko u ati thin ani chutia Christian alo ni ta ka chuan le ring tu ni ve lo fa ta chuan musit le ti du da an tan ta a achang le an aw nom na achang le an sual rona chir te hian an thea chutia an soi sakna lama chuan om ru te po an vuak nat saka apian sual pha ta hial nge ani zolbuk an han om khom hlek te hian a ai te rual te hi an fui pora an sual ron tira an sop le hrep thina ma se no pangte ani na chungin arin na chu aso son du reng lova krista minga som tur chu poisa lovin chhel takin a tur ram zela chutiang taka ti du dana atur na satawang chuan anu phei chuan ka thi nuwa ti du dana na satak mai ala tur zel tur hian thi min te hrele zolani ati hialani a thian ten an ti du da hle na chungin chong ko pachuan a thian te chu a ho chuang reng lo huat an hekin anu in balte kol bahra te a chum chang hian a fun chuak trawa tu ma thlei nei lovin a thian te chu a sem zel mai thina a thian te hi thil han pe khi anu ma ti zong takan thin no pangte ani lai tangin tung trai hi angai na in ring em maya om na thin te le beng chet te chu puthang bongan atong trai sak chuan adam thei nge na ringa ti chuan van lai phaya puthang bonga in tong trai tir turin a kal thina pathian in a hruai ni chek aniang chu ko fun hnuaya po ruanan buai ho lovin azuk thleng thei tlat thina apa ka Christian halde mai ania chong kho papo chu afa anina in alom vak lova choi don a han tong trai don te hian a fian hian a khong le fok mai thina chu wangin a ul le mate an lo lo phei chon cho po ai thangam mang thin lova apa khuang ji ga te na ai pha fo thin chu wang chuan ulal phut chuan a khongai em mai thina chang phei chuan cho a fun chua sak thin ani zai hiangai na em maya khuang te hi anei boka chu in chopa e suat sen luluang chuan ti la te hi asave thina ma se athu te chu alo hra chiang ve manglova ka hun tha jong abo ral thin ti lai ate hian ama kalal ka fakma in ka u thajok abo rale ti in asathina mi hian an nui dar thin ani ala hriat ma sak ber chu an vela bulak tur tam takam ta e ti hiani atui pui em mai thina engtik nge isua mang kunang an tlan tu ti hria in alal na hming fakin ti lai te chuan ril ru a khoi em thin ani anu chuan lersia khuang puan ata saka chu alam pui thina la asak te hian kanu ka ta chuak atia atap phap thin kumsang chukwa som pathuma sailam lal sai ro ma chuan a khua Christian te chuan hnu chuak ta a apo khuang ate puthang kaya ani phei chu ro sur tam lai takin an hnu chuak ani tele medang te chu an hnu chuaka an in te chu zurui hoin lungin an deng thina chutiang taka an ti nom na dan te chu zir turin chong khopa chu an tira minung changle ti dan zir thiam tak mai ni awangin lal le upa te chuan an lom hle thina ma se ni chuan aril chung ril taka chuan an hno chhuwa ta Christian te tin hmuna chuan a in tin tira ama chuan hno chuakin an ti du da ve ta a in chana rilru tak nen azir thin zawk ani kumsang zakwa sompanga chuan kau ran chuan hlim ta hle maya lalpa chu fakin ka choi mo ang ti hla biak ina han sak ta chuan an tap top thei mang thin lova chong khopa chu no pangte mani se a hlim ve em maya tlan paina lama biak in chung le pon chu a karton zak mai thina a thei to pin abana vai a hlim em mai thin ani an hno chua chuan a u dei do hle te an oma ani po chu Christian alo ni ve ta solfa lo thiam hlo bok nen a ho hian an zai thina engtik khuna emo kalathi yang ti la hi solfa okimin an zir thina chong khopa chuan chung la te chu lo save thina in matonin kalamhuang ti lai te hi atui pui em thina ni chong khopa hi no pan lai tangin medang dai ve reng ani a pe pu wai chunga zai te hi anuam ti zong tak mai ani a awai no pe pu a sui saka lim takin awaya azai pa zela ain vor san lai taka han vai van mai te hi nuam ti zong takani
tum kha chu pi pu sui tur hrui that turin a thok chuaka balhla mun zawl ah hian zai chungin awak rak raka a hla thiam chhun pahnih na aw ka thrau thola i sualna kalsan ro ti hla hi ring fe a sak lai hian sakei lian deuh mai hian sial a se hi a kap kalaka a hnuk chuak hian a rawn pu vu vu mai a mahse chung khupa chuan hlo ngaina reng a hrelo hlim takin a hla sak ngai chu a sak zawm zel mai ani in a thleng chuan a thil hmuh chu a pa hnenah chuan heti hian a hrila kapa padeng a ui ang mai hian sial hi a se a kap kalaka dah chung hian a pu vu vu mai a man hmawh deuh hian zukal hlok hlok mai emaw le tiin tichuan satla chu an zawng ta a balhla kawnah chuan an zuk hmu a mahse sapui chuan a lo ei zo hman ṭhelh tawh ani fakla sa pathian pawl chung zela a zai reng awang chu ani chek ang chu sakei meuh pawh hlau lova a awm theih tlat ni mumanga nei puma zai chu a lai ani a khutin maya an hlimpui em em maya lal then khat te pei chuan ka ai te an tia nuam an ti em em maya Christian in pe tawh thenkhat pawh an in lam let le nual nge nge a engemaw chen na puma zai chuan ko hran pawh a ti buain a than a ti thu hle ani chuti lai chuan chong khupa chuan zan khat chu mumang dang lam tak mai ani a a mumangah chuan van ram hi a lo hmu a chim leh mar chhak leh thlang kil tin atang hian leilawn hi a lo in dawh kai sung mai a tin van ramah chuan khawpui ropui tak hi a hmu bawk a chutia leilawn a lo in dawh kual pup lai chuan rinuai nuai hi a han thria aw chuan chhuk rawh lawn rawh an lo ti sup sup hlama chutia aw rita nuai nuai mai chu mak a ti a hlau te deuh a a beng a hup a a leilawnah chuan a lawn ta a van kawt chhuah han thleng chho ta hlol mai a kawt chhuah lo duty pakhat pamawl lam deuh chuan a lo chiau awa i lo thleng thei chu a lawm awm e nang chu ko man hla takini a lawm awm khup mai hei i lehkha tur ani hi tiin lehkha hi a lo pe a chu lehkha chu a lehlam a ziak a lehlam ziak lo ani a lehlam ziak lo lam chu an thleh hnan thlata naki na awm zia hrilh fian kan pe ang che an ti mai a chumi vek chuan naki na epui tlin huna awm zia ila hria ang awm ze hrilh fiana kan la pek dawn che wangin a ti a chong khupa chuan lehkha chu a la a ziak chu han ena a horop chu a dang dai hle mai a i dan thu atanga thil mak ka hmuh theih nan ka mit ti hi mi ti var sakang che sam number za som pakua chang som pariat ti le i thu hi ka ke atan ti hian khon var ani a ka kunga tan eng ani sam number za som pakua chang za panga ti hi a lo chuanga lehkha chu hmun thuma a thlep thata a chuti lai chuan a tong vaia kanu lali suan lehkha min pe tin a tong chuaka anu chuan a han soi hara anu hnenah chuan khoya nge lali sual lehkha min pe kha enga nge mi soi har chu o tiin anu chu a mawh chiat ta a poi ti em em maya ka u tia i suwa au chung chuan lung chewan ka in a tap zan khuwa ta maya apa ning lu tuk chuan i beng cheng e mai tiin a vin le khur khut thina ani chong khopala chuan banzai reng a rel thei silo apa hnenah chuan kapa i pian thar lo ngat chuan kapa ka ti to lawang che kapa chu pathian ani a isua ko u ani chu wangin kapa tilovin kape kapate ka ti to zo kong che ati ta a chu tak maya fa te lung chia trap trap mai chu apa po chuan ado da zui ta bik lova na ki na phei chuan a thian nu nen Christiana anin pe ve ta nge nge ani kum sang ka ko som pasaria puthang bongan sai lam khuwa atlo le a chuti lai vel chuan chong khopa chuan mumang dang lam deuh mai lo nia mumanga chuan van kot thler hian lo fan puya en tlang tha deuh mai hian pe a chumi vua chuan van kot thler zau deuh mai chu an thlira thui deuh mai a lang theia van mi tam tak a hmu bawk a van mi te chu an hlim em em ni hian a hria a chumi zo chuan hrem hun lam an thlir tir le a hrem hun lama kal tur te chu an ngui nguai hlawm mai a an lungai zia chu an hmela pawh chuan a hriat ngoi ngoi mai a an room chua bawk a chumi zinga chuan ofia deuh mai pakhat hian o awan pui tak em a ti vong vong mai a chu lungai le in chhir aw chuan chong koparil ru chu a khoi em em mai a lungchiat na le trabel riau na anei hlen pha ta a hrem hun lampan tur te awanga lung chetaka tra hi a tharau nun chaw ber pakhata alo hmang ta ani
chu tiang chuan naupang te ani lai atangin pathian mihriat le a in puan duhna mi alo ni tawh reng ani bunglina anun danglam tanna a thei ang to ka pathian rong bol ve chung zel chuan nupui nei alo hun ve ta hiala kumsang zakwa somthum pahnia marnam doru mi chu nupuya aneya anupui nei hnu deuh kumsang zakwa somthum pali le sang zakwa somthum pangalai vel atang chuan milim rui ang deuh hian ko satan ta a achang le zel ang deuh te hian a oma lo lama fe ve chang te hian vailo hmuna hian bu chil ni awm tak te hian atile chiam mai thina chung ten an han khak deuh la chuan vailo tui ngaye atitlat mai sia ti ngai na tak pon hramang lova asoyang deuh chuan kumsang zakwa somthum panga kuma an vailo chu atui te em maya mi te po chuan an vailo tui zia chon thil fak ta hloma chutiang hriat te na chu adon alo ni reng maya tin chu vailo tui bik chu pathianin a thlon a pek ni a hriat awangin mitin hnena thlon a sem ve chu tu hle in a hreta a tichuan kumsang zakwa somthum paruk chuan an vailo tui tak mai mun tin maya semdar chu na anei ta a zial khate te in a sema awak thamaya sial su thleng thleng na kalta a nima sela pa chuan an vailo tui a sem zo tak ngial dona ti in lak chhuwa chu a phal talawa anupui nei hnu deuh chuan kumsang zakwa somthum panga khan anu ina boral sana anu thitur chuan chongkhopa chu angai tu em maya nupui te nei ve hial to ma se mi ten an mu dan an hiamin an lo ti du da mayang te hlau em maya chu thi a hre chan le ama tilungai tu ber ani ti pukhuang ji kan hena chuan a hril thin ani ani ro chuan pathianin aven zel don awang ron ngai tu reng lo turin atung thlambuan thung thina anu thi kum chuan chongkhopa chuan omak tak mai hria chu o chuan khuang ji ka hi inu le pa ania thlahlek suang che atia ani chuan khoya vani su ati san maya ma se o chuan i oi lo chuan fia ta che ti hian a hria a chuta fia dan tur a zota a o chuan i du in fia ro ti hian a hria a bungana a pakhuang ji ka a fia thu tichuan le a pakhuang ji ka fia dan tur chu angai tu ta a enkol hriam lutuk tur le mangai tlak lo khop tur a topa khosak vela ti thin ur tuma chir dia ka in tat vaka ek te ham phera an sum hun banga te chuan a tat ber luai maya chuti chung chuan tui in tur te han dir le ri thina ma se an ni chuan an pe phal lova tui om lo te an ti san mai maya chuta le ni chuan an kom chaka lei chen lai chu alai khuara chau phuta ro tam fe mai lo sur bok nen adai koi so sawa namen lo mai hian in tal ber ta chiam maya ama la chu ai ngai tu lung che chopa atap le ri vel thina tichuan an ko ta mei thai pisi ni chu ching alavadila ani chuan khat lai in alo pe a chuta apakhuang ji ka chu ti hian thu azota a ka pakhuang ji ka abraham bram no thisen kai puan sin ni duem ti in ani la chuan o du e alo ti sam e ta ani le ipuan thul khung han ro atia apakhuang ji ka chuan an puan thul khung chu ron la a apeta maya chongkhopa chuan ala a azial hlom ta thuaya reilo te nuwa chuan thuro le beram no thisen kai puan ka pe ang che ti le loin ring ro ti a ruala a chir diak ra koya apuan ra be sen nge ngwa chuan apakhuang ji ka hnung adar vela te chuan abel ta thlor maya apa chuan di chin ka pek chakhani mo atia ani la chuan ni e atemai sia pukhuang ji ka chu poiti in a chek tlok maya ani chongkhopala chuan hei hial hom beram no thi sen kai chu ate el sam et mai sia chu mai po chu du tok lo chuan kapa nangma kha i berzo po le in sil nuwa e fighting mai dona e puan po kha a berzo po le a fai mai jok dor ani pelamai cham kha pathianin chang ni lom ni kha an ti zui le ngala chumi zo chuan chongkhopa chuan ikota mai chem la i puan hi kahal raldone atia apakhuanga chuan a mei chem nuaya chuan apuan chu ada ani areng ta dova pukol thiawa soma mei chu an lei mitta a anuayan an hai chuan puan chu alo da reng mai tak taka ti chuan puan chu an na chuak le ta ani
chutia bertak wang chuan chongkawpa chu tu man choi puya po an du talova theire hel te chu ei tamai maya bekin kota te akal vela azai pa zela theire le ra te chuan hla hi asa a alalna chatuan rampelin he khovela ka hreom a phur zo an chedong thing le ra a top ten em awanga choina tur po amu zo lova repuam te arin alo ngai hial tak nuwa chuan a pakhuanga chuan a khonga zialan tirin in chhunga hrualuta bong nu te te in tir ta a choi an han siam sak dona ma se ani chongko pachu chuthleng faya chuan a thule tamo mai ani chu chung hun lai chuan chuthleng pakhat an la in trom sia chu wang chuan ani ber ang liam luam in chhung lak lu tlak po an hleilo chuthleng a han thuta tlat mai chu khuang zi ka fa te chuan an ten te em maya ma se a pakhuang zi ka zong a ril ru a puitling kher mai kan sil fai le mai ang chu ati thei maya ti chuan an nu pa chuan an sil fai ta ngala chung hun lai chuan chi hi alhar saviu maya tlabunga tangte sai rang tangte hian an cha chuak ngat ngat thina kum khat ta tur nei thei chu pakhosa thei pol an ni thin thil dang zong aya an ngai poimo le fura chili tur nei lo mai hi an thil lo pol ania chu wangin thalain an in langa ram ram thin chutianga chutlenga a thutnu chuan a pakhuang zi ka fa te chi chhop chhuah sa chu a tham loka thuka chuan a phul ta chiang maya ama la chuan hlim em mai hian a thlira saki bu chuak ke atia chu mai po chu du lovin a ek chu vuta chuan a phuma lungthua te ata pher vela tin a chiro kha han puak yara chutia chi a han puak te chu harmageddon nen ate khin vela pukhuang zi kan pui phei chu angai alo thalo man dawa ma se pukhuang zi kan zaidam taka han thil fi anu chuan ani po chuan a hrithiam vele ta a ti chuan nu pa chuan chongkho pa chu an bual ta a ek te kaina sain rim chheboka pukhuang nu pui chu han uak le yak thina i hmalam i kap ka te ka chu lo nuai ve em te an ti po chuan an nuai du chuang der si lova bul fai po har kher ome ma se rei fe nuwa chuan an bul fai theita a kor than hak tira puan tha le fai an sin tir boka in chung om ve a po a ye tabik lova chuta zet chuan a pakhuang zi ka chu pa ni tling hle in a hreta ani chutia a in bol fai fel nu chuan pakhuang a chuan dam thluam hian chongkhop chu chutiang taka ko sakna chan chu zo ta a ani po chuan a pakhuang a fi tura o a hriat thu te a hril ta ani bungrukna puthang bonga chanchin tlem a soi chongko po hian rin nalama mi thuk le sang te hi angai sang em maya ami ngai san a chanchin a soi thin te zinga pakhat chu puthang bonga ani chu kum sang zako som pali kuma colding pu te chung koron tlo tu an nu pahne na in fa pa hino pangdang lam tak ani do ne te tu khani chu wang te po chu ani ang chu chongko po chuan ani chu angai sang riawa a chanchin a soi tlem lo tar langila puthang bonga chuan thingsaya online rin awang har sana tok vea lal le upa ho khan lo wa ven phal tat lo maya min an wa zo vek nuwa ilo tur zuk zong ve ro le mi wa hual thatak tak ala tam mayan tia puthang bonga chu mi nu waya chuan lo wa tur chuan a chuak ve ta a lo monga tan chuak chau tia chuan lo kan hal don an ti tamaya ho turin an thila puthang bongala chuan kawat reng reng don ati ve bur maya lal le upa ho chuan kan hal tak tak don ania i ho do lo awanga i kan hlum chuan sarkara mo kan pur lo wangan tia ma se puthang bonga lo wat lai chu an sa seng du chuang bi khau lova i kan hlum po in amo kan phur lo wang an ti to aliama chuan to ka an ngaya ti chuan lo chuan hal ta a ama zonga kho thatak thiang vuk mai lo hal na nei tom takha an hal tana al kai ta mo ti ve le chuan ro pui wa no na lo thoka anan mit ta vek maya an hal le ma in puthang bonga po chuan alo chu awa zo ve mana ma se chumukum chuan tuifur atlanghal ti tamaya lo hal na khuwa reng om talova ti chuan an pam tul tlang ta ani chumukum thala chuan lalpan ngoi do turin puthang bonga chu hrila phone hor ngoi adoa ngalim rual atla maya a kho tanghek maya huami te chuan kan nau
kan chumi khami adam lova sanga eichak sia chuwangin bu fai heti zat hian sanga khamin lo chan tir ve te anon ti ta sup sup maya ti chuan bu fai ei sen lo anei ta ani tum khat po puthang bonga chu azin hi an kholam panin hodona tuelian ti hria a ma se alen le zual ma hon thaina hria a kalta a tui chu alo lian ngei maya ma se lui kai dan min zirti ro ti hla kha sa a olsam takin kan fel tamai ani thian pakhatin in thlengin azui nge nge ani hokonga chuan chakai pakhat hian alo thlir reng maya alo in kau hak haka a thian pa chuan puthang bong hriat lo chuan amana a fun hota a inan thlen chuan a fapa chu anata a amang ang chuan puthang bonga chu tungtai turun avakova ahan tungtai chuan a thian pa thil ti kha alo lang ta thlat maya kalkonga chak ai min lo en reng tu kha i fun ho ani mo a han tia zebrol nia hriat lo wangin a thian pa chuan a soi ta veka puthang bonga chuan i chakai man wang chi kha ni chu zukkal tala om na ngaya zuda le la ifa chu adam mai anga tia ti chuan ani chu kala om na ngaya chuan azuk da le ada darkar la chuan a fa chu dam le tamai ani he hi chong khupan puthang bonga chan chin tlem a soidan ani pat won na tu te ni buka kan du tok le ri potanga khan kanon sir chun jom zel dona ngai thla tu tina lo hlok pui ngai po ka bei sei tak zet ani